Saipui fapa Pasaltha Ngurkhuma bung sawm pangana kan lo chuang kai ta e. Nizan lamah khan Pasaltha Chhinthang tih tur kha Chhunthang ka ti palh mai thei e. Chhinthang tih tur a ni e. Lalin boruak rit ruang reng tak mai hnuaiah Ngurkhuma leh Pasaltha Chhinthang no lo zet mai an inmelh mek lai chuan kawtchhuah lam atang ngei mai chuan hla do chham ri a rawn ri zui ta vauh vauh mai. Chu hla do chham ri chuan an boruak pawh a rawn her danglam lo thei ta lo va. Lal Chhunthang chuan ka fapa rawl a ni ngat mai ka ti a han ti chhuak hluai mai a. Chu veleh Ngurkhuma chuan Pasaltha Chhinthang chu han melhin, Pasaltha ka beih mi ni lo ve, ngun takin inngaihtuah nawn leh lang ka duh hle a ni. He kawl hnam hi ka kut atanga i la dawn a nih pawhin a chhan leh avang a that hle zawng a ngai ngei ang. Min petu Pasaltha Hrangpuia khan dawt min hrilh dawn lo chiang tih hi ka hre chiang em em a ni. Thudik hretu tur ber te inkhua atanga an pem zawh tawh si chuan kei chuan sawi theih ka nei ta lo. In mal beih i thlang ta tlat a nih le. He khua kan lo luh chhan dik tak Lal fapa Lurthang chu kan dawr zet phawt ang a, khawiah tlan bo tur pawh ka ni chuang hleinem aw, nang hlau ngat phei chuan ka tlan hauh lovang le. Parbung Lal Ngur Khuma thih hlava ka tlan chhiat ka la hre ngai lo ve. Zing ni chhuah sarah i duhna hmun takah kan sawi fel zawk dawn em ni? A han ti fel fak fak mai zawng. Pasaltha Chhinthang pawh a chhing sawk mai a, chu lusei Pasaltha chu mak tih hmel tak mai a melhin khualah pawh zamna reng reng a nei map lo. Ngurkhuma khawsa zia chuan a hneh ru ve tawh tlat nen a han buk khum nghut a, ni rawh se a han ti chang leh rat mai a. A tawlh ngat a tawlhin lal inchhung chu chhuahsan zui ta zal zal a. Reilote ah Salu zawn naupang ten Lalmual an rawn hnaih ta laih laih mai. An thawm a rawn tha ham ham hle leh nghal a, rang tak hian Lal Chhunthang leh a khawnbawl upa ten thut hmun an thawhsan sap sap a, a fapa te lawm turin Lalpa pawn a puan ven a siam rem ta sut sut e. Ngurkhuma te erawh Dinhmun lai tak hian an an la thu deuh thap thung a, pawn lam thawm lah chu a tha nghal laih laih hle leh nghal a, an salak chu a satliah lo a ni tih hi hriat tlat. Zamlian a hmu chak pheng chu a va dak chhuak ta duk duk a, Ngura sazuk lu lianpui mai an rawn hawn e. Sazuk sa zawng kan ei ngei hmel e a, a rawn ti ta su su mai a. Pawn lamah han ri zui laih laihin reilote ah Halkha Lal fapa Lurhthang leh a chek kawi ten Lal inchhung an rawn dai lut a, Ngurkhuma te ho chu chiang tak mai hian an rawn melh kal ta mai a. Zamliana chuan an mit a la fal leh nghal nalh mai. Muangchang a rawn hnaih pah hian Lurhthang chuan, Eng thu hla ah maw keimah kher min hmuh duh chhan chu? tiin Ngurkhuma te chu han melh kual den den a. En mai pawhin Lal fapa Lurhthang chu tlangval satliah ve mai mai a ni lo tih a chiang reng a. Ngurkhuma'n a aw han thian hrawkin an vangkhuan kai chhan dik tak muang dam dap mai leh zam hawp hauh lo hian an sawi nawn leh dap dap mai a, dawh thei a ngaih hun lai tak a ni tih a chiang bawk a, dawi aw zawng a chhuah lo chiang khawp, rawl pawr erawh a chhuah bik chuang hauh lo thung a. Lal fapa Lurhthang pawh chu ngawi vung vung a, Thih i hlau lo vem ni? a rawn ti ta dut mai. Lal inchhung chu reh nghal duk mai bawk a. Ngurkhum an han nui rik hak pah hian thi hman pawh ka la ni chiah lo. Nupui neih tum lai laia thi thu han sawi te chu a Tiin a han nuih let sang takah zawng Lurthang pawh chu nei vei a nui vei suk suk a, nupui atana neih mai ka lo tum tawh Sairengpui avanga hei chen ke pen in rawn ni a, engtin nge ka rin thei ang cheu a han ti dam leh dap a. Ngurkhuman dawt kan sawi miau lo avangin min rin mai ka hah a hahdam berin ka ring. I hriat miah loh hlan hian nupui atan zawng Sairengpui chu ka nei thei chiang khawp e. Amaherawhchu Sairengpui hi nei ta ilang a nu leh pa te chungah i tuan ngei dawn a, an khua i mang pak duh dawn si a, chuvang tak chuan Harsatna awm lova Muangsie nupui neih hi ka duh a ni. Sava thlawk lai a ni a, ka perh fuh hmasa zawk tihna ni mai dawn lawm ni? An tih leh khauh takah zawng Lalin chhung chu reh zual sat leh nghal a. Lusei ka hmuh tawhah leh ka hmachhawn tawh zawng zawngah chuan i la huaisen ber awm e. Thudik i sawi ngei ang tih pawh ka ring. An sawi hmangin Parvung khawlal i ni awm a, a han ti leh te te a. Ngurkhuman a lo buk khum nghat takah zawng, Kha nula kha ka awt viau asin maw tia nui huk hukin hahdam tak khan in mawng hung tawh u. Mipa dik tak ka hmachhawn che u ni e tiin an rin lo leh beisei loh takin an lal fapa thin ter tek ve zet chuan kam a rawn thlah ta tlat mai. An lalpa ber pawh chu thaw huai mai nghe nghe a, Ngurkhuma te pawh han thaw deuh huaiin an mawng an hung nghet zui ta chat a, chutah lalpa chuan pasal tha rual te chu han melh kualin kawl hnam chungchang an pakai chho leh ta a, Lurthang ber kher chuan Ka pa, Parbung lal leh pasal tha te hian dawt an sawi ka ring tlat lo. Chhinthang pawh chu keiman kan bia ang e, thia duh a duh te nih ngawt loh chuan inhnuk dawk rang rawh se. He Parbung lal leh pasal tha ni bawk hmaah hian a ding chang zawk a tang dawn lo a ni tih hi ka chiang a ni, a ti tlang ta hmiah mai. He halkha lal fapa zet hi zawng Pasal tha nun kawng zawh a, ral lu pawh a kum bi ai tam daih khai tawh. Mipa thinlung dik tak mai pu mi hi ni a, eng pawh huama an vangkhua rawn dai lut. Ngurkhuma nena an indawr lai zawng khan Ngurkhuma chu zir chiang nasa hmanin dawt a paupui mai mai lo tih lah chu a hre chiang em em tawh a. Anmahni za lo ni si lova, zamna leh timna nei mawp lova inring tawk taka kam a han cheh te chuan Lal fapa chu a hnehin a ngaisang ru tlat tawh a ni. Ngurkhuma thil sawi pakhat, Pasaltha Mungzathang thih dan chungchang pawh chu a ngaihtuahna tibuaitu ni tel ta tlat mai a. Engvanga pem bo ta diak mai nge an nih? An pem dan lah a ruk a ral a pem chhuak vek an ni tlat leh nghal a. Thudik hi a nget ve ngai lo. Han ti supin an sal nula te chu han au nghal lung lung a. Kan lusei khual te hi han bawl kep vek tawh u aw. Ka tluk loh val te an nih tlat mai hi maw tiin a nui ta sang a. Chutah muangchang han ding chhuakin, Khawi nge ka pa sawi kawl hnam danglam tak chu kan hum chhin ve ngat teh ang tiin Zamliana kawl hnam lam chu pan ta a. Sa pela a chhuahpui a thiante pawn in lam an la pan bik hauh lo. Chutah Lal fapa Lurthang chuan Zamliana kawl hnam chu han hum zui chatin a lu chungah a han lek chhoh rual chiah chuan amah chu na tak maia paih thal thuai tu awm ang mai hian a hlawm ta nawk mai. Rang tak hian Ngurkhuma chuan a han hnaih nghal thuai a, a han kai tho sawk sawk a, Lalpa ber erawh hlauthau hlauthawng tak mai a. Mengbial kaw kaw chung hian a fapa chu han melh a, chutah Lurthang chu fiah zet mai a rawn meng chhuakin, He kawl hna hmitu ta maw? Tuin maw rawn hum lut a? a han ti thum chhak a, Zamliana'n keimah ka ni e lo tih takah zawng ak bo thuai rawh, tuman an chawi chhin tawh loh nan. Ka pa, i sawi dik tak zet mai. Mi bik tan liau liau a siam chu lo ni ngei e. Thi lo a ruangin min siam mai dawn alawm le, tiin a han nui hak hak a. Halkha pasal tha Lurthang chek kawi ten tlawm an la ta tlat mai a. Khawi nge kan hum chhin ve ngat teh ang tiin Zamlianan a ban fel vek tawh chuan rawn ban ve ta ngat hlawm a. Bang deng dawt dawt khawp a. Paih lengtu awm ang mai a kawl hnam an lek rual a, an han leng lawp lawp thin mai zawng. Mak an tiin an hawi phawk nasa tlang hle a. Chu kawl hnam hum leh tu Zamliana chu an melh a, an melh an melh tawh mai a ni. Zamliana'n a han hum lahin engtin mah a awm ve si lo. An beisei loh takin an boruak a zan tak viau vah phei chuan hlauhthawn rukna ina a tuam hnuna te thian dun phei chuan thaw huai mai a. Buaina lian tak tawng tura inngai kha an boruak a inthlak satliah a ni lova, Halkha Lal ropui Chhunthang Chhunthang inah meuh zanrian bar ta si. Chutih laiin an buaina erawh a la kiang famkim hauh lo. Pasaltha Mungzathang fapa kha hmachhawn leh ngei zawng a ngai dawn chiang khawp. Zan lamah pawh inpawh tlang tak mai a, Lal fapa Lurthang te nena titi bawrh bawrhin thut muan ar a khuang vel tawh ang. Lal fapa Lurthang chuan, Khawi nge kan chhin thang chu ka zuk be lawk ange tiin a thut hmun a thawhsan ta thuai a. Ngurkhuma ten zui ve an tum erawh a remti hauh lo, min ngaihtuah suh u, ka laka inlek ngam tur chi a ni lo ve, a ti hmak mai a. Chu Lal fapa chu Ngurkhuma pawn a dah chung nungin a ngaina hle tawh a, pasal tha zia tak tak an inhmuh tawn sak hi ni ber mai. Lurthang pawh pil vang vangin nui sang hian a rawn kir a, ngur khuma melh a, Lusei, Lusei huatin a haw rih tlat si cheu a, in lo intiam tawh angin in hriam zawng in chawi dun mai a ngai dawn a ni, a han ti tawng a. Ngur khuma lah chuan nui sak chunga lo buk khum nghat pah hian tlangval huaisen tak a nih kha ti zawng mai hian a chhang duh chauh leh nghal a. Kha Halkha pasal tha a pa thlavang rawn hauhtu kha ni na, kha Halkha pasal tha a pa thlavang rawn hauhtu kha engah vak hian a ngaitham lo ni hian a lang tlat a, Lurthang pawn a pa kianga Chhinthang zawng a tlu zawk ah atang ngei dawn e ti hmiah mai bawk. Zawlbuk nei ve lo an nih miau avangin Lal fapa Lurthang hovin Lurthang leh a chek kawi te riah thinna in lam panin an inzui chhuak ta diak a. Lal fanu te lakah zawng an tla na loin an to vak lo tlang a niang, han hawi sang tur an awm bik lo tlat. Buaina leh harsatna awm lova zan te hmang liamin Halkha pasal tha rual ten tui em em mai a, ngur khum a muhil bawrh bawrh mai chu mak ti tak hian an melh chhawk sek mai a. Khualah pawh lusei ram tam tak pal pelin ke an rawn pen lut a, Halkha lal ropui ber te zing ami insang chuang chunga roreltu Lalchhunthang vang khua leh nghal. Chu mai la ni lo, khawvar ruala inmal beih mai hma baka a awm mek lai pawha danglamna nei map lo mihring chu mak tih loh rual chi ni lo bawk a ni. Hetih lai hian Pasaltha Chhinthang erawh a mu meng kar thung a, a ngaihtuahna vak kual nasain a han hui leh pap thin a. Khawvar dawn hnaihah zawng tui tak mai hian a muhil ve ta bawrh bawrh a. Kawl a eng det det ang. Ngur khuma pawh tho thang tha tak mai a rawn thu chhuakin muangchang a han thawh chhuah pah hian a kawl hnam chu han ban a, lungtat a han nul hliau hliau va. Chutih lai chuan Zamliana te ho an rawn tho chhuak ta sap sap a. Zamliana leh Kawlsatan pasal tha Chhinthang bei zawk an rawn inchuh ta chat reng a. Ngurkhuma erawh chuan nui sang chunga lo melh letin, Hei zawng ka kut a tla, ka chan pual liau liau a ni tlat. Ngaihtuam ka ni hauh lovang, a thinurna leh a rilru natna in a delh hneh rih em mai a. Thudik hmu thei lo khawpin a mit a la del ri a nih kha. A theih hram chuan hun tha pek erawh ka tum ang, a tih takah chuan Ngurkhuma theihna hre chiangtute an ni bawk a, an thaw deuh huai nghe nghe a. Chutih lai chuan Lurhthang erawh chuan Ngurkhuma chu rawn hnaihin, Pasal tha theih hram chuan hun tha pe lang ka ti hle mai. A pa thihna a dengna em a ni. A thinurna chu han vai chhuah tir vek law law ta che maw? A hmaah hian i tlu dawn lo tih ka chiang tlat a ni, a rawn ti ta dap dap mai a. Ngurkhum an nui sang chunga han melh letin, A tlu zawkah ka lo tang ta nih le, Sairengpui chui kutah ka hlan e. Tiin a han nuih suk a, chutah vaibel ek te han khawng thlaiin kawlnam kawlhnam hlang chauh mai nen Lalmual a pan ta theuh theuh a. Lalmual erawh mipui an lo inpa ngaw zial tup tup tawh. Inbeihna lo thleng tur chu hmuh chak hian a phut hian an phu suau suau mai a, hmun tha lai an inchu ni ber mai. Chutih lai chuan Lusei pasal tha Parbung lal ni bawk Ngurkhuma zam map lova rawn pen thauh thauh zelin a ding leh veiah Zamliana leh Kawlsata lulak chem leh Kawlhnam lianpui mai humin Rinawm tak hian an rawn pen ngauh ngauh mai bawk a, an ralthuam an pek kir leh vek tawh avangin Zela pawn a fei hman than tih hriat tak a hum hnum hlarh mai si chu a rawn hawl chhuak ve bawk a, Lalmual lai takah Ngurkhuma leh Pasaltha Chhinthang pawh reilote an inhmachhawn ta ran mai. Halkha Lalmualah ngei mai chuan Lusei Pasaltha Ngurkhuma inrin tawk hmel em em a, a hmel a zamna pakhat mah hmuh tur awm si lo. A han ding vang mai chu khaw mipui tam zawk phei chuan an tum khat hmuhna ni hial awm e. Chu Lusei pasal tha leh an pasal tha thin thang chuan eng buaina nge an neih? A chhan leh avanga bul bal hre mumal pawh an awm nawk bawk a. Ngurkhuma chuan pasal tha thin thang chu chiang tak mai a han melhin, Pasal tha hun tha vawikhat chauh ka pe leh ang che. Thisen liuan tir kher hi a tul ka ti lo a nia, kir leh rawh i beih mi ka ni lo, a ti thum ta chhak mai. A hma zan lama inphah hnuai thiam tak mai. Thisen chhuah loh dan kawng zawng ngar ngar mihring kha hmuh tur a awm ta tlat lo. Nghet charh mai hian a kawl hnam chu dawm vang mai a. Pasal tha chhin thang erawh chuan a pa Mungzathang kawl hnam chu uluk tak mai a lo melh vang vangin za lo tih hriat tak hian a han nui suk a, Lusei i inpeih maw? Ka pa thlarau a hahdam hma loh zawng ka chawl ngai lo vang tih thawt pah hian Ngurkhuma lam hawi chuan rang lutuk tak mai hian a rawn dawk chhuak zui zawk a. Khaw mipui Lalmuala awm ho pawn ri huk mai a ni. Pasal tha chhin thang kawl hnam vai ziau tawk mai Ngurkhuman a lo la leu thawm chu a chian em em rualin pasal tha chhin thang tukhum chu a ri zui ta thlawp mai. Mipui an ri leh huk mai a, chutah pasal tha chhin thang chu insiam rem leh a a rawn hawi chhuak leh chu. Ngurkhuman lo huiin amah Ngurkhuma chu zuang ta theuh theuh mai. Ngurkhuma zuang thauh thauh mai chu Chhinthang chuan ngun tak mai a han melhin a hmel a dur khuih tawh a, thinrim mitmeng sen ram chungin Naua Chhinthang hi kut ka thlak hmasa e i ti maw? Tu kut thlawn mah ka ba ngai hleinem, tiin a kawl hniam hriam bak tuk mai chu vilik zui ta valh valh a. Ngurkhum erawh zam hmel reng a pu lo. Chutih lai chuan Halkhalal Chhunthang erawh mak tiin a ang pam mai a. A pasaltha Chhinthang chuan Lusei pasaltha kum bih la tam lo tih hriat tak chu awl ai tea a tuk tluk theih mai kha rin teh lul nen Tun maiah khan duh ni selang Parbung lal leh pasal tha ni bawk Ngurkhuma chuan a pasal tha chu Thalna hun tha nei hman tlat tih mit del ta lo chuan a hmuh hmaih lo nasa mai. Pasaltha Chhinthang chuan a hmaa a chhang rual awm lek te chu melh zam tum tih hriat taka han melh deuh run run chung hian Naua kha aw tih leh dawh phei thut chu rualin a kawl hnam chu Ngurkhuma dul zawnah chuan an vai ri zui fur mai a. Mahse, chhum vai ang chauh a ni leh tlat. A vai ṭhel a ni tih hria a, chhinthang hawi let zauhin a mi beih pa lo thu nui sawng mai a han hmu chu a thin a ur hman viau nanga chhuk sa turin a chem vai a la let hman tawh bik lo. Chutah le za em em mai hian Zamliana rawn nui ta uar uar mai a, Lal Chhunthang chu han enin Lawmpa a va ho tham awm em em ve. Hei Lalpa pawh hawi hauh mai a nia, Lal in lamah khan a vo pung a nat vei ve tehlul nen i kut tin tal te chu hlawi then tir ve bawk la maw a rawn ti ta. Ngurkhuma pawh Zamliana tawngkam chuan a ti nui ve suk mai a, Zamliana hi chuan Ngurkhuma hi thi thei lo, hneh thei lovah hian a ngai tlat hrim hrim a. Pasaltha Chhinthang erawh rang taka rawn vir let zawkin Ngurkhuma chu a rawn chhuk vai pawp mai a. Pasaltha Chhinthang chet lak tum dan chu a lo hre lawk nge Ngurkhuma erawh u tawksaw lo sat sawn nawlh pah hian Pasaltha Chhinthang sir lamah an persawn zui leh nalh a. Chhinthang a inher fel leh hma chiah chuan Ngurkhuman a mawngah tak a kawl hnam zum lam chuan an nawr zat mai a, Pasaltha Chhinthang lah chu inring hman hek lo le, a beisei loh lutuka Ngurkhuma chet dan avang chuan loh theih lohna avangin boruak a dep phei zat zat mai leh nghal a. Chutah zawng Lal fapa lurh thang meuh pawh insum zo tawh lo, mipui lam pawh an nui lo thei tawh lo va. Ngurkhuma a rawn ding mar a, Thian ai duh tawk tawh em? I beih mi ka ni lo ka tih kha. Duh ni ilang i nunna kha vawi tam lakna hun tha ka nei tawh asin. Thah kher che hi tul ka ti lo, ka hmel mai ni lo tlat. Hun tha ka pe leh ang che. I pa kha Lusei kut a tlu a ni lo. I la duh tawk lo fo va nih chuan ka bei let ve hlauh dah ang che nge aw, an ti chang ta khal mai a. A hmel pawh a dah awihawm zual sawt ta. Pasal tha chhin thang erawh a hmel a rum zual sawt a, mi bei let ve ngam lo vem ni? Mipa takin chet la ve ta che, tiin rang lutuk a rawn dawk leh zawkin a kawl hnam chu an rawn vai tawn nghal pawp pawp mai bawk a. Mumal nei lo taka hriam vai hi bei an harsa fo thin. Ngurkhuma pawh pasal tha chhin thang. Kawl hnam lo khak per zel chungin a tawlh ta hawn hawn mai. Chutah pasal tha chhin thang mai ni lo, chulai hmuna awmte beisei loh lutuk hian Ngurkhuma nui uar uar chung hian a tlan chhe ta thut mai a. Pasal tha chhin thanga lah chuan rang tak mai hian um nghal puat puat bawk. Ngurkhuma tlan lai a ding thut a, a hnung lama rawn umtu pasal tha chhin thang lam hawi a zuang kir thutin a kawl hnam a vaih ve ta alawm le. A kawl hnam vaih chhuah lah chu mar nalhin a ban vaih te chu dik ngang mai si a, pasal tha chhin thang pawh phu zawkin rang tak hian a kawl hnam hmang chuan an lo dang leu ve zauh a. Inpal sual ni awm tak hian an vak phei deuh rawk rawk a, a thaw leh pah a, a kut lehlama lei thil a hum chu tu hman an hmu hman lo ah ngaiin hun nghak hlek lo hian Ngurkhuma lama rawn tlan dawk rawn tlan dawk zawkin a kut vei lama hum tual vut chuan a rawn vawm zui ta thawt mai. Kawlsata leh Zela phei chu an lo au chhuak thawt mai nghe nghe a, mahse Ngurkhuma zawng khua vangte fa chuam duat lai kha ni miau mai a, pasal tha chhin thang chet dan chu lo hmuh hmaih aw zawng lo. Rang taka kut phah vei lama a mit bawr lo hliah chatin a hma a hma lamah a dawk tlang zawk a. Pasalṭha Chhinthang kawl hnam rawn lek chhuak chiah kawl hnamah tak mai chuan a tha tawpin an vaihsak teh reng a nih kha. Pasalṭha Chhinthang mak tiin a meng kawk a, a kawl hnam erawh leng thui hle thung. Ngur khuma kawl hnam a de leh zawk a, Pasalṭha Chhinthang awm chu kak hawkin vawi khat an vai leh pawp a, a kaw kalh zawnga awmah tak mai tai kak leh hawkin hnai set sawtah chiang zet mai a Chhinthang chu han melhin a nghawngah tak kawl hnam chu chuk tuah ta. Mipui an ngawi thuap tawh a, Pasalṭha Chhinthang chuan, Lusei, zo fel ta che, pial ralah ka lo nghak ang che, kan bei ṭha leh ang, tiin zam map lo hian an lo melh let a. Chutih lai chuan nutling ṭap rawih ri hi rawn chhuak a, a fanu nen an inkuah nghal ta chat mai. Ngurkhuma pawn a kawl hnam a lek sang ta. Parbung lal Ngurkhuma hian dawt a sawi ngai lo, tia a lu len sak vawk a tum lai chuan mipa naupang hian a malpui a rawn vuan ta chat mai. Halkha tawng a rak nawk nawk chung hian Ngurkhuma chu mittui nen a melh chho ta. Chutah Pasalṭha Chhinthang chuan, Chhin uk tia vin thawtin chu mipa naupang chu rawn nam thal tawlh mai a, a hmel erawh a inthlak chiang tawh khawp, a tlawm chiang tawh hle bawk. Ngurkhuma chuan muangchanga Chhinthang chu han melhin a kut a phar chhuak a, Chhinthang lamah chuan a lek hnai ta hmiah mai. Thiana ding rawh a tawk e, i nunna hi Ka lakna chhan tur ka hre lo tlat. Duh ni ila, mi bawh hmasak ber tum atang khan i lu hi ka thlawh sak daih tawh ang che. I pa kawl hnam chu roh hle tawh ang che. Tin, ka sawi kha hre reng la. I pa thihna chungchangah phuba chu la ngei ngei ang che. A thian sabeng niai hriat te khan a chanchin zawng an hre ngei ang. Pasaltha Hrangpuian a thianpa hi a thi a ni tih a hriat hun hunah zawng in vangkhua rawn pan ngei bawk ang le tiin nui sang hian a kai tho ta. Mipui ngawi thuap mai karah Halkha Lalpa chhunthang ber chuan kut a rawn beng ta thuk thuk mai. Lusei pasaltha dik tak ka hmu ta. Chhinthang ngaihdam dil rawh a rawn tih zawm ta. Pasaltha Chhinthang pawn ngur khuma chu melhin, Pasaltha, ka hre reng tawh ang che, min ngaidam rawh ka thiam lo a ni e, a han ti dam dap mai a. Chutah Pasaltha Chhinthang chuan, Ka ringhlel ta lo che, he kawl hnam hi i inhmeh zawk tlat, he kawl hnam i kawl chhung chu kan thian i ni reng tawh ang. Ka khan ngang lo che a ni e tia pan hnaiin a pa Kawl hnam ngei mai chu hlan let leh ta. Ngurkhuma pawn nui sanga lo ban varin. Tikha chuan ka taksa bung hrang hrang an kim leh ta e a han ti chhuak sup a, Pasaltha Chhinthang zawkin a ban a phar tir takah a zawng. Halkha in sang chuang khaw mipui an han haw haw tak tak mai a nih kha. Khawpui ri emaw tiin ruah ho pawn an rawn far tan ta ringawt mai, an ri thawt thawt mai. Halkha lal Chhunthang chuan a kut a han phar a chhuak a, mipui an ngawi leh ta thuap mai. Mipui lam chu han melh kualin kan lusei khual te hi ka tan khual tha an ni, kan hnam rohlu te zinga mi dawi chak takin a thuam kawl hnam hum thei an ni tlat lehnghal. Chu kawl hnam chu tia Zamliana chu han melhin, Kha pasal tha, mi zawng zawng aia lian khan a kawl thei tlat a ni. Ka tlangval teh u, kan khual paliana hi kan buan ngam dawn em? tiin boruak a rawn thlak ta. Ralkai thei chin pawh sang chuang awm. Halkha val rual ten an puan ven sawi chhingin Zamliana buan rawn an tum ta. Zamliana lah chu nui hui mai a, a ruh no deuh ho kha chu rawn hnai su aw ti a, halkha buan chak zing ami a lo hnai hmasa ber pakhat chu man thutin tlangval rual lo ding khawm te den nan a hmang ta le, chutah haw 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 ti a tlangval ho bawhin a vai hma phei ta lawm le, halkha val rual ten an lo bawh rawn ruih ruih a, Lalmuala khu ta luih luih mai. Ngurkhuma te ho lo nui sawng mai chu thawk leh khat a, an lalpa ber chuan a rawn nam ta thut mai a. Khawkhat val rual ten sa hawk laklawh a, a then lo kang dawr dawrin a thenna tuarin an lo rak bawk. Ka kut ka ke ka lu tunge ka beng rap ka thaw thei lo tia rak nuaih nuaih nen lam tang lam tang a awm tawh lo. Duh tawk an ngah meuh chuan khawnge lalpa kha tiin an han au lauh lauh a, zam lian tho rawh tho rawh ka thaw thei lo rawn ti tawk tawk tu lam an han hawi nak chuan an lalpa ber chu Zamliana chuan a lo thut bet hi a lo ni a, an han hmu zet zawng an va han khek nasa hlawm tak em. Hnuna leh Ruma pawh an hmel hmuh tlak a awm lo, vut hlir vut hlir hi ni hawt a, Lalnu lo kal kun taih taih chuan Zamliana chu han melhin mawl chhah lutuk. Min vawrh sil awng ang asin maw? An ti zet mai zawng. Lalpa ber a nui hnap dawk ta zawk mai. Mipui an haw haw hluah hluah mai a, reilote ah Lalmual atangin an ṭin ta sung sung a. Innghahna hran nei ta lo chu Lal inchhungah Ngurkhuma te ho pawh an inzui lut leh ta dial a. An inpawhna a thuk tawh bawk a, Tui tak mai a tuk thuan te han barin pual tlak puar tlak fel nana vai bel an pak talh talh lai chuan Ngurkhuma chuan Lalpa i vang khua zet zawng a mi hi panaiin cham hlen mai a chak awm rum rum dawn alawm le. Zan khat kan riah belh leh zawngin hei kan zam lian a pui hi Kan hawnpui kan hawnpui thei tawh hauh lovang. Kan rawn kal chhan ber kan hlawhtling ta si a, kan chin ngaichang reng tu an awm bawk nen Remi tih chuan Zawlpui lam hawi a liam leh mai kan duh a ni. A han ti fel fak fak a, Lalpa ber pawh chuan lo buk khum nghut nghutin ngawi teh ngura nang hi en mai pawhin i kum bih la la tam lo hle si a, Tunah Lalthuthleng i luah ta der chu a ni a, pa i nei tawh lo nge, inzawm a ni em ka hre hauh lova han ti nghet churh a. Ngurkhuma pawn a vaibel han fawp kawkin, Ni e, Lalpa, tiin an nufa chanchin atanga tanin an vahvaina kawng zawng zawng te, phuba a lak let dan te an sawi dap dap mai zawng ngaihnawm an ti tlang hle a niang. A tira lo induh khum deuh leh lo hawi sang deuh larh Lalfanu te pali phei chuan an mittui an inhruk chhawk chhen tawh a. Chutah zawng Lalpa chuan, Ngurkhum tunah zawng i pa in atang ngei hian i tlang thut parbung khuai pan tawh ang, ka fapa i ni tih hre reng tawh ang che, i buaina chu ka buaina a ni tih nghilh ngai lo la, I nupui neih dawnah pawh kan tel ngei tur a ni ang. Lusei hnam ka ngainat thei lohna zawng zawng nang hian i hriat ta. I nun tlang tak mai te, huaisen taka mipa taka min dawr ngamna te hi ka theihnghilh tawh lovang. En ta che, i mal lo. I unaupa i kiangah a thu a, i farnu te hi en teh, Lusei tlang dai chak em em te an nih hi. Ni e, in cham rei lutuk zawngin in rawn kalsan tak Zawlpui lal chhungkua ten mang ang rei lutuk ang e. Lurthang, i nau hi thlah turin in ruahman ang che u. Tin ka duh dan takah phei chuan Zawlpui chu kai dun nghe kaipui nghe nghe u lang. An lal hnenah ka thianah ka chhiar tih leh Ngurkhum hi ka fapa a nih thu han hrilh la, i nau nupui ni mai thei. I lo hmuh taih thin ngei pawh chu chibai zuk buk teh khai, Zawlpui lal chuan mamawhna min nei a nih ngai chuan englai pawhin eng hunah pawh an tan kan inhawng reng ang tih hi i han hrilh dawn nia. Aw, ka chak vang lai han ni se. Satiang, Zawlpui mai mai te chu aw a hla lo sin mawle. An sawi Zawlpui lal fanu Sairengpui tak pawh chu hmuh ve ka chak mang e aw. A, kum bih tam tawh mah ni ilang. Ka la thleng zo ngat ang a, tiin an nui huk huk a, ngawi teh u, ka lang a nih chuan ka lan lap dawn cheu ka hre tlat mai, an ti nui sung mai zawng, an boruak a zang zui teh e. Lurthang nu. A, a nupui chu han kovin, Lurthanga nu, ka robawm kha han chawi chhuak teh le, a han tih zawm lung lung a. Lalnuina pasal robawm a rawn chawi chhuak ta chu le, a rit a ti ngang mai. Ngurkhuma meuh pawn a mit a nuai chawt chawt mai. Zamliana pek chuan ek khai leh tam hem hem te a lo la ti zui leh nghal a, chutiang anga tam chu rohlu hmun khatah an la hmu ngai tlat lo. Ngurkhuman Lalpa han ti dek dek a, Khaih khaih ka pa mawle ti a, aw lo chhuah thum dut takah zawng Ngurkhuma ngawi vang vak a, a ngawi vang vang a, A hrawk a, hnawhtu a awm tih hriat tak hian ka pa a rawn ti chhuak ta. Pa tia koh tur nei ve tawh lo kha tunah zawng Halkha lal ropui ber khawtin hlauh rawn leh zah rawnin a fapa ah chhiar ta tlat si a. Ka nu, ka pa tia lal nupa chu han melhin Ṭiau lui kanin in hnen ka rawn thleng lovang tih hi ka hlau ta hle a ni. In chungah ka lawm e, hei erawh min tiam thei ang em? Nupuia chhia tha te ka neih hun a lo la thleng ngei ngei ang a, Sairengpui pawh chu ka nei kher lo thei e. In nupa em chuan ka phut ngam lo cheu a, mahse tuemaw zawk tal hi chuan min rawn telpui thei tal ang em le? a ti ta khauh mai. Halkhalal ropui chhun thang chu ngawi vang vang a, Ka fapa ka ti em a che, a ti ta nghut mai. Ngur khum pawh nui ta var var a, chutah Lalpa chuan, I duh duh kha ka fapa ban rawh le, tiin rohlu chu kawk ta. Ngur khuma nui var var a, Ka pa, ka nupui man atan nangin lo kawl tha zawk rawh. Amaherawh chu hei, Zawlpui lama kan innghahna te tlangval, Hnuna leh Ruma te hi hmeithai fa ve ve an ni a, sial nei lo ve ve an la ni tlat a, an chhungkaw intun nun nan anni pahnih tan hian sial thlengna tur zawng kan dil kan dil sak ngawt mai teh ang che, a tih takah zawng Lal Chhunthang chuan a ngai reng reng lo tia zaka kimki nghal chawi chawi a hawi pawh hawi chhuak ngam lo a kun ngai mai. Hnuna leh Ruma te chu pahnih chu han melhin, E khai fate u, khatia inthlahrung mitmengin put tak mai le, in pu, in pa hian ka chawi sen lo rohlu, hei lo pawh ka la kawl teuh asin tia nu ber chu han hrilh ru zauhin Nu ber leh Lurthang an han inhrilh ru leh a, khumpui lam an pan ta daih a. An pil deuh vang vang rawn chhuak leh chuan an inkimin puan a fun bawk hi an rawn lek chhuak ta a, tikhan ak tha ulang, in khawram chhung in luh hun a inphelh chauh dawn nia, theih ni se ka se huang ami khuin duh duh, in duh za za in kai mai tur hi nih vei tehlul nen. Lama thui tham deuh hlek alawm le. Kei hian hreawm leh berh taka inlen ka rem ti reng reng hleinem. Harsatna in nei a, min mamawhna te in nei leh a nih ngai chuan in tan ka awm reng tih hria ang che u. Taia, i thiante chu in inpeih tawh ang em? a han ti daih a. Tlangau pa kha ka tirhna rei tawh a, min nghak reng tawh zawkin ka ring ti a. Lurthangin a chhan takah zawng Lalnu chuan ka fapa hei hi Sairengpui chu i hlan dawn nia, ka fa mo tur te chhinchhiahna a nih kha ti ta. Ngurkhuma chuan ka nu palai pawh ka la tir hleinem a tih laiin nunna thapa in rawn pen chhuahna hi palai atana tawk hnawk han siam vaih teh se tiin Lurthanga rawn inrawlh ta hmak mai. A dik tia Lalpa chu han ding chhuak hluaiin Ngurkhuma beng bulah hmeichhe thlun beh nan chuan mipa ral thuam a tha ber an ti sup mai zawng. Ngurkhuma nuih za si, nui chhuak ngam si lo chu sen tan tan a, nu ber erawh a lo meng rum hle thung. A pasal chu a hre chiang tawk tih a lang khawp mai. Lal fapa Lurthanga din chhuah takah zawng Ngurkhuma te ho pawh ding chhuak zui sap sapin Halkha Lal fanu a farnu ni ta Lianchhing te ho chu a mal te te a han kuahin an chalan fawh sak vang vang hlawm a. Zamliana rawn phe vutin Lal fanu kuah pawh khat alawm le tiin nghet zet hian an rawn kuah ve thlup thlup mai zawng. Nui hawk hawk chung hian an ni pawn nel tak hian an lo kuah let a. Lurthangin hma hruai takah zawng an inzui chhuak ta dial a. Kawt kai atanga vai liam zui loh lovin a tum khat an tum khat hmuhna mah ni se lang mak tak maiin Halkha lal chhungkua hian Ngurkhuma hi an pawm nghet hle mai a, an thisen zawmpui tak tak ang maiin an ngai nghal tlat a ni. Lurthang thiante bik pasal tha panga te pawh kawt chhuah lo thu vang tawhin nui sang hian an lo nghak a, Kawtchhuah erawh dingkhawm rei lovin Tiau luipui lam panin an liam zui ta vak vak a. Halkha khuaah tho zan han riak muangin Lurthang te an tlan a bawk a, chu khuaah pawh chuan zalenin an leng hi ni ber mai a, buaina leh harsanna an tawk lo. Zan te hmang liamin a tuk khua han var a, Tiau lui ban hman ngei tumin an liam zui leh ta dawr dawr a. Karah buaina leh harsatna awm lova Tiau lui pawh inpal thleng hlawlin hnuna leh Ruman an kutah laiin eirel an buaipui nghal chat a, sarep pai chhuak sa thlap an ni bawk nen ni tlak fel hmaiin an inbawl peih diam mai. Khua a lum chho tan mek tawh bawk nen tuiah chuan han inchiah dai leh te tein Zanriah bar turin an intintuah zui ta thuai a. Tiau lui kam lungpukah pasal tha rual te thukhawm laih laihin buk tualah meipui an chhep a, an titi a kai rualin a khat tawkin an ri leh ham ham thin a. Lam thui tham tak mai zawh an nei avanga reilote ah mut chhuakin rawn zemin an mu ta siai siai hlawm a. Lenghawn ar a khuang vel tawh ang a, Kaithotu awm ang mai hian tui taka mu ngur khum a muhil lai chu meng kawk mai a. In beng kang deuh ar ar chung hian a beng a han dawh ha ha a, eng thawm mah hriat a nei der si lo. Amaherawh chu ngaihthat lohna lianpui mai hian a tuam tup tup bawk si. Buk tuala an meichhe lah chu A vam che che chauh tawh a ni a, Tiau luipui luang ri hum hum karah thawm dang hriat a har kher bawk nen a hnar a han len vat vat a, sapui rim lah chu a hre der bawk si lo. A lu a han thing nar nar a, anmahni chuan hnaihtu leh peltu an nei ni hian a ring nghet ta hmak a. Fimkhur tak mai leh thawm dim em em a tho chhuakin buk atang chuan a kawl hnam seh kawh chungin a bawk vak chhuak ta them them a. An puk belh sir lamah a thim zual lai chu han chuhin a rang takin thingbuk phen deuh laiah chuan a tawlh lut ta thuai a. Fimkhur tak mai han hawi kual zak zakin thlamang lai mah ni se lang khua vang tena an enthlak leh an duat lai malsawmna an hlan ruk khiau tawh ngur khum atan sawng thlamang ve tak tak tlat lo. Tin, ramhnuaiah kha chen khawsa tawh kha a ni a, chu chu chhawr hle bawk. A khaw hmuh chu chhun eng ang em in fiah teh kel lo mah se, an ding leh vei atanga an puk belh mek rawn ve hnaitu Hrumzial ho ni ngei a lang mi 20 dawn thawn ni awm e, fimkhur taka chet rawn la dan dan ho chu fiah tak mai hian a hmu thei ta. Chutah meuh zawng ngur khuma pawh a ngaihtuahna a buai ve ta map mai. Chung anmahni rawn hual hnai mek tute chu Amah maia beih chi an nih loh mai piah lama a thiante chu a tih thawh thuai loh chuan dinhmun chhe zawk an ding thei a ni tih chiang tak hian a hre bawk. Thawm nei map lo hian puk chhungah chuan a vak lut leh thuai thuai a. Puk kawngkhar bula mu a lo hnai ber a awm Zamliana chu han kheuh harh nghalin Zamliana pawn thawh phan a nei bik hauh lo. Rang taka thu chhuak nghal zatin Ngurkhum an tawng lo tura zaizir chuan lo a hmui tawng lo tura hmui chu han hup sak zovin kawl sat an kheuh harh leh a. Lurthang leh midangte pawh inkheuh harh kual zung zungin Pasal tha rual tih takah midang pawn rawn harh nghal vek a. Chutiang huna kaihthawh an ni chu a pawimawh tawk ang tih an ring thiam nghal vek. Ngurkhuma lam chu melh rawn thapin, Ngurkhuman hun kan nei tlem khawp mai. Tute nge an nih zawng ka hre hauh lo. In sam zial dan erawh chu a thuhmun e. Mi 20 bawr velin min rawn hual hnai mek a ni. Mau tluk thum vel bakin min hlat tawh lovang, a han ti sa sa a. A tawng ring hauh lo nanga thusawi chu an hre chiang tlang khawp mai. Lurthang a nui sak a, mahni ral thuam theuh mai lek vek tawhin helamah tiin Lurthang chuan hma hruai a, Ngurkhuma ten an puk belh chu an lo en chiak tawk lo a lo ni. Indawm kangin an puk belh chung lamah chuan mihring leng hian a lo kaw chho reng mai hi a lo ni. Hrui lo uai thla chuan indawmin Puk chung lamah chuan an lawn chho zung zung hlawm a, a hnung berah zam lian a dingin a han phar vak mai a, dawm ve a ngai lo a nih chuan a thiante inuai chhohna chu awlsam tein a ban pha mai bawk a, awlsam zet hian a inpawt liam chho puat mai. Chutih lai chuan puk chhungah silai a rawn puak ta thuai thuai mai a, Lurthang chuan rang taka a lu chu puk chhung lamah rawlh lut leh vatin na tuar ṭe thawm a chhuah nghal ṭhawt ṭhawt a. Pasalṭha Puithang te awi lian te ho an chet lak ang ang a, Ngurkhum te pawn Ngurkhuma te pawn zui ve nghalin reilote ah an puk belh Ko chung lamah chuan an dak chhuak ta. Lurthang erawh a lo la a chuai raih raih a, thawm a reh duk a, Lurthang pawn a silai lek chunga Ngurkhuma kiang a rawn bawh ve rawp chu rual ta. Hnuai lam chu bih farin Zamliana'n lung arbawm tia dawn mai hi rawn chawi hnai a, a thutpui vung tawh a. An hnuai lam puk chhungah erawh mak ti rak nawk nawk thawm a lo chhuak zui ta. Puk pawn lama awm ten rang taka puk chhung an pan ve lai chuan Ngurkhuma te ho erawh inring tak mai hian silai lekin ṭan hmun an lo rem fel a, fei humin an fei nghet charh mai hian an hum bawk a. Ngurkhuman kan silai kan hmeh puah zawhah bawh nghal tur Kan inhai loh nan Lurthang hming kan lam vek ang, a han ti thum bal bal a. Puk chhung lama langrawng ho rak nawk nawk chuan Ngurkhum aw chhuak chu puk lama mite tan zawng a thup hneh khawp mai. Kan zawng che ho mai mai chu tia lusei tawng pai tak maia pakhatin rawl neih nawk nawk lai chuan beidawng leh thin ur tih hriat zet a pawn lamah rawn chhuak sap sapin Chutah len beisei loh lutukin silai rawn puak ta thuai thuai mai. Puk tualah langrawng pasal tha kai peng naute ho an thal nghal zawih zawih mai a, mihring dung hnih chen ai sang mah turah chuan ngur khung a per thla nawlh a, lei a tum rual chiah chuan a kawl hnam an vai nghal thawt bawk a. Pasal tha kai pengin a silai rawn lek chhuah chiah chu A vai fuh hman hlauh mai. Silai puak thawm erawh a ngaithla hnai khawp mai. Chutah Zamliana chuan a lung lianpui mai thutpui ngei chuan langrawng val pakhat chu an chhuk den ta pek alawm le. Nunna pasarih pawh nei se langa thi thovang. A deng fuh chiang em mai. Lurthang te ho ngur khum a tiang a zuang thla ve nghal phawk phawkin hnuna leh ruma pawn an chempui lek chung hian an rawn thlawp ve nghal zat bawk a. Zela tum thla erawh a thiante insamna karah per chhuak nalhin an meipui chhe lamah tlan phei a, meiva pet pet darh chum chumin an mau ro khawm sa chu a theh lut ta mawlh mawlh a. Vanvar hnuaiah pasal tha kai peng leh ngur khuma an innawr tawn ta zak zak a, lurthang te ho pawh an talna ngiang mai. Zamliana'n a kawl hnam an virpui ta tak tak a nih kha. Hmelma lam te a thal hian an thal ta phawk phawk mai. Hnuna leh Ruma pawn pakhat ve ve lo thal fel ve chiahin Zela meivur a rawn alh ta chiah chu. Hmelma lam tlangval pathum kai peng hova lo la tang khawh ve tlatin. Meipui a rawn alh hluah takah zawng inrawn khawm ang hrim hian an ding khawm ta lah hlawm a, an ding khawng ta lah hlawm a. Lurthang chuan Langrawng pasaltha kai peng chu chiang tak mai melh chung hian i dawi zep ngai rengin a ni maw i lo la dawi zep le kai peng Tunah zawng ngaihdamna tel tawh hauh lovang tiin a kawl hnam thisen ina luan mek tawh chu a rawn vilik ta zauh zauh mai. Ni, pasal tha kai peng leh lurhthang hi hun liam ta deuh hlekah khan inhmuh thiam lohna lianpui mai neiin an lo inmal beih tawh a, chu inmal beihnaah chuan kai peng hi a tlu zawkah tangin Lurthang hnenah hian a nun chu zuah hram tur leh a lam hawi a, eng thuam mah chawi tawh lo tura tih tak zet zeta intiamna leh a ngenna avang chauh hian Lurthang hian ngaidamin a lo nun tawh nghe nghe a. Lurthang phei chuan tha te tein an inrem chho zel dawn emaw tiin ngaihṭhaina hun a hmang tawh a, mahse, Kaipeng erawh a lo tlawm der mai mai a lo ni. Lurthang tih hlumna remchang, phuba lakna remchang zawngin a lo hman hlel hle mai hi a lo ni a. Tuna an rawn beih thutnaah pawh hian hun remchang an zawn ngat ngat chu hmuain ngaiin lurthang chu dah that ngei a tum. Inmal beihna tur chungchang thu hlaah pawh theih patawp a inzir belh a ni a. Tin, chu mai bakah a tlu zawka tang a nih pawhin a vawi khat tal hliam a pek ve hman chuan a duh tawk. A chhan pawh a kawl hnamah chuan Tur chak tak mai a tat miau mai a, chu tur chak tak mai lurhthang taksa lut hman a nih chuan a thi ve dawn tho tho tih a hria, chumi avang tak pawh a huaisen thar niin lurhthang chu inmal beih tum tih hriat inmal beih pui tum tih hriat tak mai hian rawn hnaihin a kawl hnamin an rawn tin a, a rawn pen sau ta pawk pawk mai. Engmah reng reng an pahnih chuan an sawi tawh lo. Incho tawn tih hriat tak mai a inpawh nghal rawkin an thiam tin chhuahin kawl hnam a de chhawk chhawk mai a, an invai tawn mial mial mai a. Kai peng erawh a tawlh zawk a tang leh ta ngei a, tiau pho zau laia an innawr tawn ngat ngat hnu chuan natua ṭe thawt thawm a rawn chhuak a. Kai peng zawk chuan a nak a dawm ta chat mai. Lurhthang chuan Kai peng tun tum chu ngaihdamna a tel tawh hauh lovang aw tiin aw chhuah a chhuah thum ta chhak mai. Kai peng erawh a nak hliam chu a na mai lo tlat. Rum lutuk tak maia lurhthang chu rawn melhin thawk leh khatah a tha zawng zawng a sawm khawm emaw ni dawn ni. Rawn din mar thut pah hian lurhthang lam hawiin a kawl hnam chu a khawiin a rawn khawh chhuak ta zawk mai. Lurhthang erawh a lo che rang ngiang mai a, nalh lutuk tak mai a, kaipen kawl hnam chu lo dang leu zawkin chu kawl hnam leu zawk mai chuan an sir lama kaipeng naute zinga pakhat lo awm malpui tak mai chu va thil ta chat mai. Chu tlangval chuan ek thawt pah hian a malpui a, kawl hnam bur chat mai chu an phawi zawk a. Kaipeng erawh a nak dawmin a ding kul khan mai a, a hmel chu beidawnna hian a luah nghal tlat. Chutia Kaipeng lam ngawt mai an en lai chuan Kaipeng kawl hnamina a va thil chat mai. Kaipeng nau chu tlangval ngei mai chu a awp rawp a, mangang em em a, aw chhuah ruai ruaiin rei lo te a. A ka atang leh hnar atang te chuan thi leh chil phuan hi rawn chhuak zui ta bawrh bawrh mai. Chu thil an han hmu chu Ngurkhuma te ho pawn mak an ti kher mai. Halkha pasal tha lurh thang nau ngei mai chuan ner sawk pah hian kaipeng liampui tur tawh kul khan mai chu pan phei pawk pawkin i kawl hnamah khan tur chak tak i tel a ni ngat mai, i tenawmna hi a va han thuk ngai em em ve le tiin Kaipeng tawlh zawt zawt luipuia zuan luh tum chu han zuan zawkin Kaipeng nghawng zawnah chuan a kawl hnam an vai mai a le. Kaipeng lu leh taksa chu a hrang chiang mai mai teh e. Chutih lai chuan Ngurkhuma leh Zamliana an dawk chhuak rual thawt mai bawk a. Kaipeng naute pahnih tlan chhiat la tum hram te chu han um zui nghalin Zamlian an au tuarh chunga zuang chunga pakhat tlan chhe lai a dar bawr atanga an chhuk sah zet chu e. A dar atangin a kawng bawr thleng mai hian a phel thla duai mai a. Thisen a bawrh nguah nguah a, taksa chhunga ril eng i lo fahran te chu rawn luang chhuak nguah nguah mai a ni. Ngurkhuma erawh chuan pakhat chu han um zui pawt pawtin a kawl hnam an vai ve leh chu a mit zawnah hian rual hmarh hian an chhawk phei teh reng a nih kha. Luhek huam min a thal zui thlawrh a, Han tal rei tur hi a awm lo chiang khawp mai. Ngurkhuma leh Zamliana nui sang a rawn kir leh chu an lo melh deuh thap a, an inbeih hun chhung chu rei lo hle nang a. Chulai hmunah chuan nunna luang ral tam hmanin thisen pawh a luang tam hman khawp a. Ngurkhuma te lam zawng nunna chan an awm lo mai a ni lova, hliampui tuar pawh pakhat mah an awm hauh lo. Chutah Lurthang chuan Ngurkhuma chu han hnaihin, Unaupa, kan nun i chhan him a ni. Tiin nghet zet mai hian a han chelh thar leh a, Ngurkhuma erawh a nui suk a. Han hawi kual velin Kaipeng kawl hnam chu han chhar a, Tiau luipui thuk laiah chuan a khawh lut ta daih a. A la tlai ang loh a, hun a la tam viauvin ka hria a, mut chawlhna hun hei a la hma ang reng riauvin ka hria, i mu chawl leh zet teh ang u tiin an puk belh ber lam chu a pan leh ta nulh a. Zamliana lah chuan mut ka la kham lo teh a nia tih leh puk lam pan ve nghal nulh a rual a, Kawl satan i he lo va zui ve nghal maiin Zela lah chu faifuk hlarh hlarh chung hian a zum vei tar tar bawk a. Hnuna leh Ruman ral ho kawl hnam leh an silai te chuan han khawm zung zung a, puk chhungah bawr fe mai hian an inpawm lut a. Reilote ah ngur khum a, kawl sata leh Zamliana te rei hun reilote liam ta ah khan ral eng emaw zat an that a, thih mai dinhmun hlauhawm a an ding a ni tih lam reng reng an hre chang ve lo nge chu chuan anmahni a nghawng a nei hauh lo zawk. Tui em em mai hian an muhil nghal bawrh bawrh a, zam lian a hnar leh kuk kuk tawh a. Lurthang te ho chuan han melh vang vang in hmelma tan zawng in awhawm loh hle mai tiin vaibel an la pak talh talh hlawm a. Zela erawh Lurthang te kiangah chuan thut hmun rawn rem ve in Halkha pasal tha rual ten an hriat lo. Tin, Lalchhungkaw hnenah pawh Ngurkhum an a sawi chhuah duh lem lo. An nufa chanchin Zela'n Ngurkhuma te nufa chanchin an sawi dap dap mai chu Halkha pasal tha rual ten ngaihnawm an ti ngang mai. Lurthang chuan ka pa khan a lo hmuh thelh lo tawp mai. Hreawmna ina a hrual len, beidawnna ina hneh ve ngai loh tu, thihna ngei mai pawh hlau reng reng lo mihring, dawt haw em em tur mihring, phuba lak chak a tui hal mihring a nih hi a tih kha a lo dik ngat mai ka ti, a han ti zui bal bal a. Ngurkhuma muhil tawh chu han thlek leh vang vangin a ni awm lo selang chuan kan thu kim tawh hauh lovang le. Ngurkhuma vang liau liau a, nungdam a la leng kan nih ngei mai hi maw? Kan mitenawm pa lah chuan tur te rawn thawh chhuah pui uaih mai si a. A, engpawh ni selang, unau, thian kan inchhar fuh hle a ni. Khawi nge? Keini aiin mut an hmu tha lutuk bik ange tia vaibel ek te han khawng thlaiin a han thiar leh tur tur a, a thiante ho pawn chet la nghal sap sapin reilote an mut puan an kaih pharh a, anni ho pawh. An chunga thil thleng chu vei zui lutuk lo tih hriat tak hian kar lovah an muhil zui ve leh ta bawrh bawrh mai le. Umm, tikhan i duh tawk leh phawt mai ang aw.